African mi Khovela footballer lar tak Sadio Mane an thlatin US$ nuai somnga paruk chuang hlo ma se phone screen ke amang Sadio Mane hi Africa ram Senegala kum sang ka zakwa somko pani April ni som khan apianga ama hi professional footballer nin tuna hian sum tam tak hlo mek sum tam tak hlo chok ma se hun tha le zung ral theina hausak na hre thiama hre chiang em tu Sadio Mane hian screen che to tak phone pakhat hi chelek thina interview pakhata an zona heteng hin a changa ka phone hi kala siam ti rang ti na chang mai thina ni phone thar a lei mai lo chan an zota Sadio Mane chuan phone sang chuang ka lei thia car model sang tak le rang ka chak sana baka jet thlengin ka lei thei ma se heng zong zong hi kalama mo lo kano panlain phekok bun tur ka nei ngai lova kelongin kain fiam mai thin thomhnu tha ka in bel ngai lova chaw ka ngei changa tam mai tuna chuan ka nei ngai lo thil tam tak ka nei veta tuna ka nei zong zong hi wan pui ka tum lo mi tam tak hne na sem chuak ka du zo ka ni kano panlai khan zir na hi enge ani ka hrengai lova kanun a hriom tak meu ani ka ruam hmanna kal tluang zel ani chuan sikul ka sanga mir thei te tan le khazir theina kong kala hon sakang chu ka chan te to ka ni e tin media ma soi ni Sadio Mane football jing kong ye bun bo hle a re thei tak chungin anu hrial lovin Europa in khel turin kala awa in khelna chuan a thiamna le a theina an lo hmu a chutarang chuan hlo tlina jin kong chu in tan ta ni football club lar tak mai English Premier League club zingami Liverpool football club a in khelin ropui takin huna manga tuna hian sumtam takloin Ronaldo in khelna Saudi Pro League kalna sara a khel mek ani an rama football ground thatak tak siamin damdoi inte asak mai baka thanpui ngai tam tak thanpuya atumber chu kan rama politician tiang lo takin atak nge yami harsa tele thanpui ngai te thanpuya an harsat na tanga khai cho hi tum perani